Ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Story FB YouTube channel ah kan lo lawm cheu a, kan channel te min lo subscribe a, kan story te min lo ngaihthlak sak turin leh like leh comment lamah te thahnem min lo ngaihsak zel tur cheuin inkhawngaihna ka rawn dil leh e. Vawiin Pathianni ah hian in inkhawm theih bik ka rin loh avangin Pathianni bik atan special story rawn present leh cheu ka duh a. Ka story rawn present tur cheu hi thawnthu lungkuai tak mai rilru khawi em em mai mittui ti tla zawih zawih thei a ni a, chuvangin ngun takin min lo ngaihthlak sak leh turin ka sawm cheu a ni. Ice cream zuartu fapa a ziaktu hi Lalzarzovi a ni a, a ziaktu hi tunah hian Pachhunga University College ah Mizo Department ah guest lecturer a ni mek a, PhD scholar a ni bawk tih kha ka rawn hriattir cheu a, chuvangin a thu te hi a bawn tak tak a ni. A bawn hle a ni, umm a ngaihnawm dawn ngaithla ang. Ice cream zuartu fapa ziaktu Lalzarzovi. Ka nunah hian mite angin thil ropui chhuan tur a awm lo va, ka nun pum ka han thlir let thin a, retheihna leh thil tha lo tih nan bak ka nun hi ka la hmang ngai reng reng lo tih ka hre chhuak a. Mi chuan he khawvel nun an hman chhungin midang tan thil tha an ti a, midang entawn tlak nun an nei a, harsa taka hlawhtlinna an chan dan chanchin chu mite ngaihnawm tih leh ngaihsan a ni fo thin a ni. Kei erawh chu ka hun kal tawh avangin inchhir em emin ka awm a, siam that leh theih ni se ka ti a, mahse mihringte duhthusam-ah chuan a beidawn thlak ber awm e. Hun lo kal turah tal han ti dawn pawh ni ila, tunah lah thih mai hma bak ka ni si. Aizawl veng hmawr lamah mi inhnuai rawp tawh tak chhungah ka nu tar chak tawh lo tak mai chuan a theih ang tawk tawkin min enkawl a, Tu ui leh hriat lovin he inhnuai khawhar takah hian ka thi ang a, a tha lo berah pawh kan chhungkhat hnaivai deuh an lo kal ang a, thenawm hnai tlem azawng leh kohhran lam mi tlem te nen a tam zawk chuan a ui awm hle mai ti lovin a nu phur pawh a zan phah zawk ang an ti sep sep ang a, hun rei lo te hnuah phei chuan min sawi zuitu reng reng an awm tawh dawn lo, chu chu ka chan tawk chauh a ni. Ka vui lo. Engvanga harh chhuak tlai em em nge ka nih? Hun tha tam tak ka neih chhung khan engvangin nge ka insiam that mai loh? Hriatthiam a har a ni. Ka inchhirna tizualtu chu ka nu a ni. A hmel ka hmuhin ka lung a chhia a, a rukin ka mittui a tla fo thin. Retheihna zawng zawng hi a kova tla emaw tih mai tur a ni. Kum riat mi vel chauh ka ni a, chhang pahnih mipa leh hmeichhia ka nei a. Tlai khat chu ka pa chu a insakna atangin a tla a, damdawiin an panpui tih min rawn hrilh a. A rang a rangin ka nu chuan kan naupang ber chu a puah a, ka chhang chiah a kai a, keiin a hnungah ka zui a. Damdawiin lam chu kan pan a, kan han thlen chuan biak theih a lo awm tawh lo. Khami ni a ka nu rilru han baihvai dan tur kha aw, keini lah chuan kan hrethiam der si lo. Ka pa ruang awm zan chuan kan naupang ber chu ka nun a pawm a, engmah hrethiam lovin a hawi hawl hawl a. Ka chhang chiah lah chu kei ber emaw intiin kan chhuat dung zau lo takah a vei tawn chhen a, kei pawhin lungngaihna chang ka hre hran lo. Khami ni atanga kan khawvel danglam dan tur hrethiam ni ngai ila chuan lungngaiin kan tap tawp thei dawn lo a lo ni zawk si. Mahse kan khawvel erawh naupang khawvel a ni tlat si a. A hnu lawkah ka nun kan ei tur a thawh chhuah a ngai a, hna tha deuh zawng turin thiamna engmah neih a nei si lo. A thawh theih tawk pawh kan naupang ber pawh chunga miin a buh thap leh insuk tih mai chu. Chutiang hna zawng chuan nitin a chhuak a, thawh tur hmu lova beidawng taka a lo haw chang a awm fo. Keini lah chuan. Nu, enge min rawn hawn? kan lo ti a, a dinhmun hre reng reng lovin kan nuar a, kan chu ei tur chauh pawh a tan thawh chhuah a harsat dawn vei nen. Tum khat chu ka thianten silai lem an nei a, ka awt em em a, ka nu hnenah lei ka ngen a, Valpui, a upa ber i ni a, a leina tur pawisa ka nei lo tih hi nang tal chuan hrethiam teh min ti ngawih ngawih a, kei lah chuan ka nu thusawi chu ka bengkhawn lo, ka duh ka hmuh theih nan chuan suahsual ka chhuah a, inchhungah pawh lut duh lovin pawnah mittui tla purin ka thu a, ka naute an lo kal leh ka lo ti tap tuar tuar a, ka nu thinin a tuar ta lova, hmunphiah rawn keng chhuakin min vaw ta hrep a, kei lah ka tap tuar tuar bawk a, ka nu lu ka tihhaih thin zia kha aw. Hun a lo kal zel a, ka nu chuan eizawnna dang dapin nitin kawng dungah ice cream a zuar ta a. Chuta tang chuan mi zawng zawngin ice cream zuartu fapa min ti vek a, khua a that a, ni a sat vawl vawl hi chuan kan tan ni duhawm ber a ni a. Thlasik leh fur khua te chu kan tan chuan hun duhawm a ni ve thei lo. Harsa chung chungin lehkha min zirtir a, Ka nu tana a beiseina awm chhun kan ni miau si. Lehkha thiam thei ka ni lova, lehkha ka la zir peih der lo lehnghal. Sikul ka tlan bo zeuh zeuh reng a ni. Pawl ruk kan zir laiin nikhat chu ka thianpa nen kan sikul piah thlan mualah sikul kan tlan bo dun a. Ka thianpa chuan trip hnah ro hi a nei a, a zial mawlh mawlh a. Zu ve rawh tih pahin min pe a, kei chuan hnialna nei miah lovin ka la a, ka zu ta hlat hlat a. Kan pahnih chuan mumal kan nei lo a ni ber mai. Tu emawni hian ka awmah min ṭham nawk nawk hian ka hria a. Enge hetah in tih? ti tuar ri ka hria. Mumal ka han hriat meuh chuan kan inah ka lo awm tawh a. Ka nu hmel ka hmuh chuan thinrimna hlirin a khat tih a hriat theih a. Hetiang tur hian lehkha ka zirtir che em ni? tih pahin hmun phehin min vaw ta zawt zawt a. Ka awma min ṭham nawk nawk tu kha kan headmaster a lo ni a. A sikul bang chu a nupui thlan tawhin thlanmualah a lo kal hi a lo ni a. Chumi ni atang chuan sikul ka rap leh ta lo. Mi hnena inhlawh rual tak tak ka la ni si lo a. Ka nu chuan ice cream zawrhna kal ve turin min ti a. Kei chuan ka duh lo va, min tih luih tum mah se a thei bik lo. Ka thianpa nen kawr dungah thirchhia kan zawng dun a, kan hralhna manin ruih tur kan dap dun a, chu chu kan nitin nun hman dan a ni. Kum 12 ka ni chho a, thirchhe zawn ringawt a tawk ta lo. Ruk ruk lamah ka tuan leh ta thung a, ka nau chiah lah keimah ang tho a lo ni chho. Ka nu phur chu ti rit ve tak kan ni. Kan ruih chang phei chuan inchhungah kan insual nasa thei hle a ni. Zan khat phei chu kan insual vak mai a, u zawk mah ni ila ka hneh lo zawk ti tih a. Kei chuan chempui ka chuh a, ka nau chu sah ka tum a. Ka nu chuan mang ang em em in, I zak lawm ni, chem kha dah rawh a ti tuar tuar a. Ka banah chuan a chelh tlat a, kei chuan, Min thlah rawh, ka that dawn, ka ti a. Kan farnu neih chhun kan naupang ber ni bawk chu kil khatah a lo tap tlawk tlawk a. Kan inchung pa, in neitupa chu kan thuam hriahin a lo tlan thlah a, min dang thei ta hram a ni. Kan in neitupa chuan an inchhuahsan rang turin min ti zui a, a tuk atang chuan ka nun inluah tur dang zawn a ngaih phah ta a ni. Ka nu ice cream zawrhna chuan kan eitur a phuhru ṭawk ṭawk chauh a ni si. Inluah tur a zawn pawh chuan kan eizawnna an han hre chiang a, inluah man kan pek that theih loh ringin luah lo phawt mai rawh u tih chhahna bak ka nun a dawng ngai lo. Kan inneitupa lah chuan inchhuak vat lo a nih chuan in bungrua hi ka theh chhuak vek dawn a nia tiin min vo reng mai bawk si. Ka nu kan tih re theih thin zia kha aw. A tawpah chuan Aizawl veng hmawr lamah kan vanneih a siamin mi inhnuai kan hmu ta hlauh a. Chutah chuan kan inchhung lut a, a neitute chu keimahni ang thova nung ho zu zuar an lo ni a, zan lamah phei chuan an thawm a tha thei lat tlat hle. An zu lahin ka inhlawh fo a, nuam pawh ka ti hle a, mahse damdawi ka tih miau avangin ka pawisa mamawhna a sang hle thung. Bazar velah mi thil ruk tur zawngin ka vak kual a, Thenawm khawvengte thil pawh a rem chang chang lak chu ka hna a ni tawp mai. Tum khat phei chu mi puanpho ka seng lai min man fuh a. JAC in min vaw hrep a, zankhuain zun inhing zetah min tan tir a, hrehawm tak a ni. Tum khat chu ka nauin ka kawr a lo hralh ru a, a lo haw hunah a chak lo khawp ang ka ti a. A lo haw hun chu thingtum nen ka lo chang a, kawngka a a lo lut chiah chu a bekah ka lo vuah a, nikhaw hre lovin a let ta der mai. Kan naupang ber chu ka duh lo tiin a au thawt a, ka hlauthawng lutuk chu ka khur a, in atang chuan ka tlan chhuak nghal a, inah haw ngam tawh lovin chuta tang chuan khawlaiah ka tal mai mai ta a ni. Thian thar ka chhar a, ani nen chuan damdawi kan zuar dun a, damdawi zawrh chu a nuam hle in ka hria a, keimah hman tur ka ngaihtuah buai a ngai lo ringawt pawh ka tan chuan hlu tak a ni. A hnua ka hriat leh danin ka nau chuan eng em a ti lo va, ka nu innghahna awm chhun ka farnu chuan thingtlangah pasal a um bawk. Hetih hun lai hian midang ngaihtuahna thinlung ka nei lo, ka ruih tur ka hmuh chuan ka duh tawk hle a ni. Damdawi avangin vawi tam jail bang ka zut a, min man sak tam ngai lo bawk a, thla thum aia tam ka tang mang lo, ka chhuak chiah a, ka hna ngai ka khawih leh nghal mai a ni. Riahna mumal kan nei lo va, Vanapa Hall hnuai thim lai chu kan tan chuan hmun tha tak a ni ngawt mai. KS ho nen kan che tla a, thiante nena insual rap rap chang lah a tam. Hun a liam a, kan in pawh ka tlawh leh ta zeuh zeuh a. Ka nau chuan a awmna chin pawh hriat lovin in a lo chhuahsan ve daih hi a lo ni a. Kan farnu pasal nei lah chu a khat tawkin a tlan reng a, a pasal neih chu keimahni ang chauh bawk lo niin beidawn thlak tak a ni. Tum khat chu zing dar riat velah rilṭam em emin kan inah ka tlan lut a, ka nu chu kan thutthleng tar tawh takah chuan a lo thu ngui lap a, a hmel a dawl dangin a cher ngawih ngawih a. Khatih hun lai khan ka nu kha keimahni avangin a rethei tlawk tlawk a ni tih ka ngaihtuah duh ngai reng reng lo. Ina ka lut chu chaw bel ka dap nghal rawk rawk a, chaw reng reng hmuh tur a lo awm lo. Ka thin a rim hle a, Chaw pawh i la chhum na nge? Ka ti khur khur a, ka nu chuan, In duh dan danin in nung a, eitur dap nan teh in rawn hmang leh a, a ti tham ṭhiak a. Kei chuan, Chhum vat mai teh, ka ti a, buhfai leina tur ka nei lo va, ni hnih chaw ka chhum tawh lo, tiin ka nu chuan min chhang a, ka beidawng hle a, cheng zahnih ka pe a, ka chhuahsan leh ta a. Mi fate chu an nu leh pa te tan malsawmna an ni a, chhungkua hlim tlang takin an khawsa a, keini ve chu ka nun harsa takin min enkawl a, a tu amah chuan ka nu tan nun nuam kan siam sak lo. Fa pathum a nei a, chuti chung chuan chaw chhum tur pawh a nei lo a ni si. Ka nu chu kan tan vawi tam tak a tawngtai a, mahse a chhanna erawh a hmu thei si lo. Mi pawi pawh sawi ngai reng reng lo. Heti khawpa nun rethei a nei bik hi engvang nge ni ang le? Hriatthiam a har a ni. Keini hi a tan chuan anchhia kan ni a, min lo hring lo tawp ni se a tan a tha zawk tur. Keini chhungkaw tan chuan he khawvel hi a mawi ve thei lo va, chhum chhah takin a zar hliah reng hnuaiah kan tal ve naw naw a ni. Kan nun dan leh khawsak dan chuan thim chhah tak a siam a, kawl a eng ve thei lo. Ka ngaihtuahna chu tih atin a awm a, ka khaw hmuh a fiah thei lo a, ni chhuak a tha em em mai a. Zodin Square phei velah chuan damdawi hralhna zawngin kan kal kual chhen a, Zodin Square a lei an dawh chunga kan awm lai chuan kawngpui ka zuk en a, ka nu chu a ice cream zawrh lai nena a kal hnak hnak ka zu hmu a, Ka thlir zui reng a, a liam thuai a. Chumi ni chuan kan inhralh tha hle a, tlaiah ka thianpa chuan Bawngkawnah tih tur a neih thu min hrilh a, kan inthen a, city bus ah min luhsan ta a ni. Zan lamah chuan zu leh damdawi ka tihpawlh avangin ka rui chhum hmawk a, zinga ka han harh chuan ka thianpa chu a lo kir lo tih ka hria a, Ngaihthat lohna em em pawh ka nei hran lo. Chhunah pawh a hmel awm reng reng hmuh tur a awm lo va, chawhnu dar hnih velah chuan Bawngkawnah ruang an chhar tih ka hria a, ka thianpa a nih tak hlauhin tiin Bawngkawn lam ka pan phei a. Ka va thlen chuan mi an lo tam hle a, ruang chu rem leh rem lovin ka zuk en a, a hmel ka hmu chhiang thei lo chungin a thawmhnaw atang chuan ka thianpa ngei a ni tih ka hre thei a. Ka bul vela ding te chuan, Sawi sak hlum a nih kha, a lu ah chhutna hnu hma pawh a awm alawm, an ti nak nak a, hrilh haih thlak ka ti tak zet a ni. Ka thianpa nen hian kan inkawp chawt a, mahse, a thattu tur awm ka hre lo a ni. Ka nun, Valpui, tuma bawi sawm hnawh lovin khawlaiah inthi ang tih hlauhin mut pawh ka mu thei lo asin, a tih chu ka hre chhuak uai uai a. Ka damdawi tihna chu a vung lek luk a, a chang leh ka khua sik leh ringawt thin. Chuti chung chuan ka nun dan chu sim tumna reng reng ka la nei chuang lo. Ka tih dan pangaiin damdawi ka zuar a, mi thil ruk tur ka hmuh remchan ka ru bawk. Tum khat chu pheikhawk bun tur ka neih tawh loh avangin ruk theih inbeiseiin bazar a dawr lian tak pakhatah chuan ka lut a. Christmas dawn a nih avangin mi an lun lat lat hle. Lei tur ni awm tak hian ka enkual a, dawr nghaktu ten midang an biak buai lai tak chuhin ka la a, chhuahpui ka tum a, pa pakhat hian min lo pawt ding chawt a, Hey, in pheikhawk ru ka tum ngawt a nia, a han tih chuan mi mit chu ka chungah a fu ta thap mai. Police an ko thuai a, min han dap a, damdawi tlem azawng an man tel bawk a, jail bang ka zut leh ta, damdawi leh ruk ruk avangin thlaruk tang tura tih ka ni. Thla hnih ka tan hnu chuan ka nghawng bulah bawk a awm tih ka hre chhuak a, ka khua a sik reng bawk a, ka inchiuna avanga kal hlei thei lovin ka awm bawk. Damdawi in lamah min kalpui a, test an han neih chuan ka nghawnga bawk awm chu cancer a ni tih doctor chuan min hrilh a. Chu thu chuan ka lo intih pa ang aiin min deng na a, thi mai turah ka indah a, ka thla a phang tak zet a ni. Ka tan hun a la zo si lo. A chang chuan intihhlum daih mai chu ka duh thin. Jail atangin chhuak pawh ni ila beisei tur ka nei chuang lo tih kei aia hre chiang an awm chuang lo. Ka tan hun min tihtawi sak ta a. Ka chhuah avangin lawmna ka nei chuang lo. Mal ngawih ngawihin ka inhria a. Ka nu hmel hmuh ka hre em em a, pan tur dang ka nei chuang si lo. Kan in lam ka pan a, ka nu hmel hmuh tur reng reng a lo awm lo. Midangin an lo luah tawh hi a lo ni a. Chanchin chu kan inchung te ka zawt a, ka nu awmna min hrilh a, chu lam chu ka pan leh ta. Ka nu awmna chu mi inhnuai chhe em em mai, hun rei tak thawm that tawh loh, mi tam takin chenna pawh a ni em ni an tih tur hi a ni a. Ka nu chu a awm loh avangin pawnah ka nghak a, inchung te pawh an awm chuang lo. A fal reuh em avangin a reh raih a, ka ngaihtuahna a kal thui hle. I ti re thei em a, engmah i nih tawh loh hnuah i bel leh si ang maw? tih chu ka rilru ah a lo lut zawk a, intihhlum mai duhna rilru chu a rawn lut leh ta. Ka han hawi a, ni eng chu mawi ka ti em a, ka ngam ngang lo a ni. Tlaiah chuan ka nu chu chauh hmel takin a lo haw hnak hnak a, ka hmel a hmuh chuan mak a tih hmel hle. Kei chuan, Nu, ice cream i la zuar reng em ni? ka ti a, ka nu chu a ngawi reng a, kawngkhar a hawng a, inthlahrung takin ka zui lut a. Eng i rawn tih dawn? a ti chhum hmak a, dik tak chuan ṭah hawm hawm tak ka nap a, ka thei si lo. Ka nu chuan a fa ka nihna atanga min tuithlar hial pawh ni se, vui thei ka ni lo. Ka chanchin chu ka nu hrilh lo thei ka nih tak loah chuan hre em emin ka hrilh ta a. Ka nu chuan min hnual suat hauh si lo. Ka nau chanchin ka zawt a, a hriat loh thu min hrilh a, ka rilru a na zual a ni. In enkawlna tur pawisa kan nei loh avangin ka awng rawp sawt hle a, ka nu lahin a hna a chawlhsan thei si lo. Nitin a dan pangaiin a chhuak a, sual hle mah ila ka tan a neih ang angin eitur a rawn hawn thin. Ka nu leh kan chhungkaw tan a han dam that leh a, theihtawp chhuah tluka duh leh chak reng reng ka nei lo. Nungdam a awm chu ka thil thlak hlelh ber a ni ta. Mihring nun hlut zia ka lo hrethiam ngai lo va, ka nau ngei pawh tihhlum ka tum thin a ni si. Keimah nun ngei pawh a hlutna hre lovin ka tichhe tawih ral dawn ta si a. Ka natna avangin ka liam thuai dawn a ni tih ka hriatin ka thla a phang a ni. Ka nu phur tirittu ka nih zia ka ngaihtuah chang leh he khawvelah beisei tur ka neih loh zia ka ngaihtuah changin ka nunna lak hial ka duh thin a. Mahse ka tawpna tur ka ngaihtuah a. Thih rau rauah pawh natna avanga thih ka thlang ta zawk a ni. Hei hi ka nun dan chhuan awm loh zet chu a ni a, tuna ka ngaihtuah tak ber chu ka dam lai leh ka thih hnuah pawh tuma hriat leh ui hlawh lovin tham ral mai mai mah ila, ka nu thlazar hnuaiah tal ka la ti thei tur chu ka lawm a ni. Mahse ka thih hnuah ka nu hi engtin nge a nun zel tak ang le?